Chibai leve kule tuntruma chuan Christy ti movie recap kan clear ho don ani kan clear ho ma in like le comment te o Hither price rang chu hodi ha mi pakhat hian a thalo la mol maya kumsom ni le pakhat mi a thian te ne na an tha zo chiani amaya chuan an pol ho tha ni ti chin chha na tan ke ti horop chun zia kal bok hidari rang thalak chu dan phal lawan siam website a chuan an upload ta a chu website a chuan me chidang tam tak thalak an tha to zong zong te thalak chu alo om chau mai chu website chuan me chefel nun nem le chelo te chu Christy ti aming phua saking Thadzel turin an followers te chon ti china Christy ti an than na chan po hi Christa ti changa lak ani an ngai dan chuan Christy ti ming an phua te an tha chuan pathian thatanga anin ngai ani an pol du dan chu alo dar zau zel theinan an pe cha chuan an me chit tha te thalak chu midangin anon motan post zel turin anin ti ani college no pang Justin chuan a bialpa Aaron a part time job le azir lai tan chuan a hun nu tak chu semrual dan tur lo boy pui ve meka masi chu mi kum Thanksgiving chu sumlama har sat bang chuan a ho theidon lawani a bialpa ho tur chu Justin chuan a thaliama chu mi zan chuan Justin chu an basement a in suturina chuka a kalpa chuan college guard oina chu chibaya buka in sukna huna thlen chuan light phe zuk zuk chu hlau de vin letli mai tuma a roommate Nicole nen chuan anin su thela Nicole chuan a thom no suk tel sakve tur chuan lo ti in alet maret oin ron leitur chuan a tingal boka Justin in room han thlen chuan Nicole chuan apain an khoa Thanksgiving mang tura an pania som thua lo soya masi Justin chuan hostela om thei thua soi tatawang chuan Nicole chuan a kar cha bi chu amamo na pianga lo manatan pe in akal santa a Thanksgiving ni chuan Justin chuan ama in ti hlim dan tura zonga anjema swimming pool a chuan tui chengin tailama chuan mamolam turin Nicole kar chuan a Chhuak ta a chhuak pa chuan an guard day fa chokal na tura shil nge a dor chunga chuan me che pakhat hudi ha veile ti ming pu chuan Justin thil thau chu lo char sak watin Justin kar chu nalati thoshila Justin chuan lom thu shil ve main akal san ta ngala mase veile ti chuan Justin chu poisa pek na counter thleng chuan aron zuya a sunglass bunlai chu to madila dorngak tu pa nen chuan anin hnalta a chuta Justin chuan nuam tilovin veileti sunglass bunlai man chu apek saktor tholo soya mase veile chuan pek sak chu dulovin Justin chu Christy tia kawin akal sonta a veileti le achian ten tan chuan hu chuan Justin chu rang taka kara luti nei khal Chhuak ve ngala mase konglaka chuan veileti le achian te chuan an lo chang reng mai hiloni tan pele tumpo chuan amalama an lo dang tlata maseng tin ma chuan an ti zui lem lo Justin chuan campus avathen chuan wain chuan thil diklo omti alo hre thiam ngala achana zota Justin ni chuan ama ti boyen tumdan te chu a shilta a aruna chuan atana let le wat tur thu chu ron chila Justin ni chuan a that thule ama chungai to lo turin ati a chuti lai vek chuan wain chuan gat pakhat de fe chu bia in amit lo len de tur chuan a shila chumi zan chuan Justin ni mutui lai chu ron thang harin wain chu zong ngala ama chuin omti a hriat wangle light cho in en chok ring awang chuan hlo nei na tuam chanta a andom corridor a chuan kalzelin anung lama chuan thom a shita a mase oina zong tur chuan akal ta zela chuti lai vek chuan room pakhata chuan tu ti shat lo hudi ha hi abiru reng ti a she silo Justin is a room a le tein a laptop a chuan film maksak tak helo in playa a internet connection choron chezui ngal bok tukver tang chuan ponlama oina chu muin awan tuma mase ro sori chuan aw chu hlia khu vekani mangang tak chuan a laptop chu siam thate tuma chuti lai chuan room chunga chuan mi pakhatar lut tamaya a computer po chu anron hek chunjom ngal bok a room a chuan veiletin chemtikeng chungin alo en ring te wa muta a veileti chuan tinat apoi selo ti entirnan eronene na an thalak frame mi chu ati cheta a lau thong takin Justin chu in hnuaya atan chuk ngala masian kongka puiber chu thir tyang manga ponlama kala lo ni a veileti chuan thurwal pui nei ti shingalin security dokan hunga chuan tranpui tu tur byak tum chuan abiru taringota veileti chante zinga pakhat chuan karen ron ti top vekin Justin chu thimzinga umta a wain chu ron langlolin Justin chu tlan chiturin ti a masia veileti chante zinga mi chuan waina chu anon thatman ta ni Justin chuan khur chungin waina thilai chu ena chuta athat tu pain banga ke ti horopa zia chuan tanchia ta hun ti asia a masia veileti chuan banga norbetin Christy ti chuan a kaule a Justin chuan amhinga ni lo thuina lo changa veileti chuan a phone chu phorin video in alata a in tanchia ti soin Justin chu pathian hena tlan chetur chuan ati a shilnon ngai lovin Justin chu atlan cheta ngala masia veileti le achian te chuan anon umzui ve ngal zata
room pakhata Justin chu lutin tukvera tang chuan Chhuak ta a Nicole kar chu an lo ziak rang vek ti awa mu a tan zelin an cafe a chuan awatlan lut tangala Justin chuan ama tu te ril rulak pen nan chuan thom chu siam kwalin ama chu tan Chhuak le ta deya parking lot lampan chuan tlan ngalin dei farwang chu akar chunga chuan awa mu tamaya haider luin akar chunga chuan thil man tangkai theitur engemo chabi anzonga ma se mulo ama tu te thoma shat wangin tlan zelin an ground keeper Scott ina chuan atlan lut ta a engkim chu thilin wain le deifa an thi tho thu te chu a shil bok Scott chuan ril rubai takin Justin chu a phone lo jong tur chuan ati a asilai chu foreign Justin chu awinen lo tura shirin asilai nen chuan an Chhuak ta a mase chuma jinna satwang chuan Scott chuan miswal ho chu mu theilawa awi chu ron tlan Chhuak thutin miswal wal chuan an lo that zui ngal maya angongor thisin kai nuang chu Scott ma chuan anon the pheya Scott chuan a him lo ti shain in chung lama chuan a tlan le tle ta a Scott chuan a phone le kar chabi chu jong turin Justin chu a shel tangala 911 call ngal turin atibok chuti lai chuan pona chuan mi pakhat hiawa mua beitum chuan awatlan Chhuak ngala ma se ama chu lo manin pipi waina shruya chuan an lo khai hlumta ni Justin chu Scott phone king chung chuan atan Chhuak tangala Scott phone a chuan 911 atangin call adong ngal bok phone chu changin mi pali ashiat ngai lo ten than tum thule library a lo tur thu chu soi ngala ma se phone lo bitu chu police lama tang ni lovin violate lo ni reng violate le achhiante chu library lampan chuan an tan ve tangala chuti lai chuan violate chuan Scott phone a chuan ama Justin tan chilai le chetlavel video chu aron thon tamaya chu mai ba ka violate chuan ama anzon dan vel chu nuama ti thule a thia hun to thu message aron thon bok a phone signal chu aron chezui tangala Justin chuan Scott phone a chuan alarm setin apia chuan the pheita a chutia alarm rig na laman zon boilai chuan Justin chu inchung zola alo hanlon manani ma se ti swal lian takanei ta inchung zola chuan miswal rwal ho chu anlo omman ni in ama chu mei chefel takle karnal takanei wanga Christiani to thon lo shila du than tur dang nei lo Justin ni chu inchung zola tang chuan azuang thata a wani thak takin thingtang chuan atlan lu tuk tur lo danga ma se ki roi ro a so na ta ni Justin chuan aronan campus ron pan mek ti shelovin ram hnoi lama chuan atlanta a eron chuan Justin ni angai twale angai ema wanga lo let le hi alo ni a violet chu Justin amuti in mun thimlai de wa chuan a zui ta a Justin chuan eron chu thei topin zui ma se nang man lovin pakha chuan lo that man ta ni Justin ni thinrim lutuk chuan eron a kar chu khalin miswal ho zinga pakha chu banga su chilin a thi ve zui ngal ta a violetin a thian pakha ta thi ti mu chuan chet po che mai theilo ngoi ringin a lo ding topa Justin chuan eron a bek chu lain gym lama pan tangala Justin chuan eron a bek chunga recorder chu forin eronan Justin ni manga izia asoina chu playa abial pa thi na chu tuarin atap ta zoi zoya chuti lai chuan miswal ho thom bok chu ron nai le in alung chat na chu thinrim na chuan ron thlak le ta a Google travel in tui chunga chuan a biruta a hudi ha pakhat jok chuan Justin ni chu office vela te chuan ron zong kwala chutia Justin ni zonga boilai tak chuan ani chu mundanga lobi ru man le in chu pa be na hunrem chang chu alo thlir rana tui chunga zuk bilai tak chuan Justin ni chuan tuya chuan nam thla in an tla thladun ta ni erona kar chabi chu humin chu chuan miswal pa maya chuan anek ta a tui chunga chuan anin swal te der mai mase Justin chu tui cheng thang takani wangin tholowa rei tak aum chuan har satna siam lem lo miswal pa che to lo nu chuan Justin chuan abet ron ken chulak sakina Chhuak ta a tha tur dang panela nei wangin Justin chuan perek chu la khomin abeta chuan atron bet taloma chuti lai chuan miswal zinga pakhat chu pul hnaya chuan ron kalin an thian pa thireng to chu ron hmu a athala in Justin ni zong tur chuan akal le tangala Justin ni nu chu showa room a chuan chui thlengin Justin ni trapri chu sheta a amal te te in buana pindan parda chu akeu pheya ma se atop berawa hon chuan Justin chuan a trapri hi recorderin alo play le kheloni Justin chu mundanga lo biru in miswal parun hoile tak chu amaya chuan alo vota chor maya athi nu chuan Justin ni chuan mai kor chu lak sakin a mela en shama a jacket te tang chuan phone phor chhuakin violet chu an mizon thi to thuin atiksta a violet chuan car lo ready thuin ron changa Justin chuan reply le in enge ti tur taka wazota violet chuan athalak chu website a ron upload tur chuanin atita a Justin in website an hongcha chu
mei che tam tak an lo tha to ho thalak le video te chu muta a Justin chuan engkim chu ti to vek du in pool chemical atang chuan powder al thei siam na man ruwa chu ala khom ta a chu ti lai chuan veili ti chuan kara lo nga kin Aaron le Justin ni te thalak chu a thai che ve mek bok chu glove compartment a midangan tha tak te thalak zinga chuan ada zui boka ani na thupnan Justin chuan miswal ho in thuamanga in thuamin Violet kar chu panta a powder al the siam chuan Violet chu the a Violet chu kar tang chuan ron chhuakin Justin chuan a thian te tha vek to tho lo shila to mai tum lowin Violet chuan Justin ni chu chemte chuan be shamal tuma mase Justin chuan ni china powder the kha lighter chuan an tial ta a Justin chuan ngoi ringin Violet kang lai chu ama a thi teu ziangai to chungin en ta ni Violet video chu an website a chuan a upload zui ngal boka chu phone mang chuan thunei tu ten midang an zon chwa theinan apui bokani nakena chuan miswal pakhathian mi che pakhathi in kota a tha tum lai hi aron langa ma se midang mai kor wa chuan awa chan manani khati zong khatun tumata na kan thlir ho tur chu ni e subscribe like le comment te o